Hello hello chibai lai vek ula tuithum hnar day three vawiin ahh oil a community ahh community center an tuithum hnar an thiah takah khanin hnathawh an han tum leh a ahh kei lo awm a pawileh a uar si a. Vawiin chu keimah chauh ni lovin maw umm rei ngial kan han bei a silpaulin te kan han zar hnuin hnathawh kan han tum a duh angin kan thawk tha leh thei lo va zir lo khawp mai a helai hmuna hna kan thawh theih tak loh ah chuan tiin thian pasanga ami Bangladesh refugee zinga an secretary nen signal that lam hun te kan han zawng a a inkawmna hun te kan nei a nuam ve khawp mai vawiin chu maw. Chu hming kha Vanlalsanga Vanlalsanga tawh ah hetah mithum hnarah hian engtia rei nge ral tlan in awm tawh la engti kum ah nge in luh Sangni leh sawmhnih pathum ah Sangni sawmhnih pathum ah maw aw. Nge a tui thum na khua ho ten fel em min duat tu em? Eh an fel e min duat khawp mai maw tui thum na hi chu kan khua ang chiah in kan chen a lawm khawp mai kan nih refugee pawh hi an VCP pawh kha fel khawp mai fel e kan VC pawh hi tlang rui tu ber pa ber a nia fel khawp mai chuan tunah hianin tui thum hnar an ral kan engzat nge awm chu le kan mahni hei indawng maw Indawng hi sawmli leh pathum kan awm. Sawmli leh pathum ta rawh. Chuan a mipui a mimal a inchhiar khan zahnih leh pali zahnih leh pali a. Atanga. Aw chuanin kawm lak lo lai tak maiin ah khawpui a hmuh mai loh tur tunlai thang thar phei chuan hriat loh tur jeep original kan hmu a thla te khan an lak pui leh lawp lawp a. A ni le maw sang umm eng nge eizawnna atana inhman ve deuh ber lo hi kan siam hma maw eizawnna hi kan hmang ber eh chuan khawtlang hruaitu ten lo nei an phal sak chu a eh phal sak reng ah hetlai hi maw chhoh chu. Umm Huaile community hall hlui a han tih kan han tum reng dawn a a thei lova hetah tlang let liam daih ah umm community hall ah ka thiante pahnih chuan tih an tum mek a keiin ehh Lairam biakin ah hianin ah network a tha em tia a tha nge tha lo en turin ka kal mek a ni. Lairam biakin bul ka tih kha ka lo hre sual a Lairam pastor quarter bul zawk a lo ania hei khawlaiah te khan an thu tawp a signal that leh that loh te khan an en chhin leh a mahse beisei ang a ni leh lo signal kha tha leh lo a buai thlak khawp mai. Aw National Lairam pastor quarter bul network a tha an tih te kha kan kal chhin a duh thu sam a lo ti leh lo chuvang chuan hei hetah tlangah Kan lawn chhin leh dawn a ni maw hei ramhnuaiah network kan en leh chhin dawn a ni hi hetia network zawnga ka kal lai hianin ka thiante pahnih chu an lo thu mai mai ang a maw police pahnih nia hei ih inla palian a in hei an palen na thu sawi reng ang chi kha maw a hei a nuam phian. Ahh hei tlang a lo zawl nuam deuh a mahse tough a tough ve ngar ngar khawp mai helaiah hian network an han en chhin leh ang helaia a tha lo nih chuanin eng biakin bul nge in tih khah. Aw khalam pang maw aw khalam pang chu biakin bul ni lo eh refugee camp eh nangmah ni camp bul eh bul ah aw refugee camp bul ah kan en leh dawn ni maw lai kan en leh chhin lawk ang e umm chuan tlangah chuan signal vel chu kan han en chhin leh a na sawi ngai leh sawi ngai sawi leh ta ila ni sata lum mai bakah hianin thosi nasa leh khawp mai a ah signal that leh that loh. Kan han check kual a mahse signal kha lo tha leh lo a hmun dangah kan en leh dawn a ni. Nachin tlang kan lawnna kha tha leh thei lo a ahh U P C biakin an sat mek na ahh ah kan kal leh kan en leh chhin dawn a. Tah chuan enge a lang kan hre hre lo a hrih lo a umm helai hi tuithum hnar high school ah high school a nih hi nawm hmel khawp mai tuithum hnar hi hmun an nei tha thei riau mai umm eee. Tia hmun engzah kan en tak hmun thum hmun li ni tawh em hmun thum hmun thum tawh aw aw chulai Wele community hall leh khan chuan hmun li um aw hei UPC biakin a sa ta tur ah hian network kan en leh chhin dawn a ni. Aw Zoram UPC biakin bula signal kan en kha an duh ang in a lo tha leh tawk lo va chuanin hei ahh Tuitumna refugee camp lampangah kan chhuk thla a a hmun te pawh a lo nuam khawp mai a hei. Kalkawng te pawh hi la siam tur a ni a umm ka hriat dan chuanin he lampang tuna ka focus na lampang hi P_M_G_S_Y chan tur a nia chuan he lampang hi P_W_D Mizoram ah estimate pawh sang khawp mai nuai sang khat bawr vel niin ka hria ka hriat chhuah loh chuanin eh signboard ah hian tar a ka hre chiang leh tawh lo a chuan tuithumna khawtlang hruaitute hi an fel a niang hei. Ehh refugee camp awmna hi a nuam khawp mai a hmun vel hi ah camera ah hian ka la thiam lo zawk a ah a lang mawi a hmunah phei chuan a lang mawi khawp a lang mawi nilo a mawi khawp mai maw thla te khan an la kual ve a umm a hmun hi nuam tak a ni chuanin hei helaiah hianin. Ih current luh lohna hmun current a thim chang a thim tlang a thil tangkai em em mai in hriat loh takin ka rawn ti lang dawn a thingtlang lampangah hian chuan chhawr tangkai an nei deuh fur hlawm a umm solar umm heti te tangkai teh mai a nia. Chuanin umm signal bawr vel ka han en chhin a. Rin aiin ih signal hi a lo tha a ehh Wheel community hall lampanga ka thiante hnathawk te kha ka phone phei a hei an rawn phei an rawn thleng chiah a ah an rawn kal dan hi an rawn chauh hmel leh hnem hnup khawp mai an rawn inti chau leh viau tur a ngai ila eng emawni sawi tur emaw sawisel tur a rawn nei leh mai thei a ni. Bungrua te hei an rawn keng phei a tun hetah hei nula chak zet mai in thutthleng a rawn keng phei a tlangval ho te nen maw chuanin umm reilo te kan han thu khawmuang zuai a hnathawhna hmun tur te khan han sawi a umm an secretary nakin a kawm pu sanga te in lampang panin ah khanin pan kan kal a tah khan hnathawh rem ang a ti a hei. An in lampang panin kan kal a umm a hmun hma hi nuam a nia umm hetiang hi hei inhriat loh takin ih a bang hi hei dap a siam nia hetiang hi bawh tah an tia maw thenkhat chu inhre lo maithei a ni umm. Inchhungah kan han lut a in a lo nei nuam khawp mai a umm chuan hei warsia chau ngang a niang keimah zawk tak hi chau aw tur zawk a nia maw an tih taka sawi chuan a thu nawk mai ang hei u Mapuia umm inthlahrung hmel deuh inthlahrung si loin a rawn lut a umm hei in lo hriat loh tak a chung hi sial lu nia. Pu Sanga hian hei tian a ta a, kan zawt a tin ruah hi a far bik miah lo a, hei tah mawi khawp mai chuanin ih in pawh hi a ti dai nuam em em a ni maw umm chuan inthlahrung hmel deuh a rawn lut um a pawi ka ti a hei a mu nghal a hei inngeih hmel deuh hi an awm a inngeih vak lo maw hei mipa leh mipa awm mipa awm khawm infiam dan hi chu kan infiam bawn la thei nia reilo te kan tluk zah tawh hnuin eh hna te kan han thawk tan a ah zial zu pawn an chawl hman lo ni maw ah tlai lampang dar hnih lai chuan bawr vel atang khan hna kan thawk tan char char a ah a lum awm thei khawp mai. Tuna china jeep ka tih kha ka lo hre sual a mahindra pickup mahse old model hmanlai chhuak a lo nia. Chuan hna te kan rawn tawh tawh hnuin tlai dar anga rik dawn bawr velah u Mapuii nen fitness hi an khawih leh a an insawi zui ve leh a sweeping rope te kan chuang a chuanin ahh push up te chuan ka dumbbell special lutuk mai khanin ka han squat leh vel a ni maw. Chuanin vawiin a hi chu ka surprise ang chu ka ti a umm tuithum thar a ka bialnu nena kan thlalak ka rawn ti lang dawn a ni maw umm umm hei ka bialnu par tha kim e ang zawng kha ni e vawiin a tuithum thar ka hun hman dan chu.